Ole tuntum chu American mystery thriller. Sani som pathuma release Old Boy lo ngai tha holeng u miang. He movie hi Joe Duset zungol vei michim omle nel omlo tak chanchin ania. Kumsang kha zakua sumkua pathum ani. Afanu kumthum na birthday party na po atel lo. Inthiam lo na pakhat ma anei lova. Anu puile fanu mu chak na po anei me ulo. Chu ai chuan business meeting nei chu angai poi mo zoka. Meeting na chuan chim omle ngei om taka khosa in atline bial nu malta chu awa khoi sak vela. Chunu chuan alo ngei thei hau lo. Atline chuan thil tlang chu lo mu in a beng ta a. Chu zan chu atan zan du om lo tak ani. At sa pau ve na te chu ti tlom sak ani ta ka wang chuan rui chungin kholaya chuan akala. Kong sira te chuan aluak bar bara. Afanutan chuan tlerau chu dortea leisak chu aril rukta a. Chu minua akal chan tak na bar kongka chu awa chung rita burubura. Chu mun chu atrian hui chaki ta ani. Jo chuan lu adila intura dil tel boka. Ma se chaki chuan bar an khar to awangin alo rem tilo. Thinrim takin akal kiang ta a. Ma se kong laya chuan mei chen hliap engkhum chu tokin chu anun in thlak chan na chu ani. At nu alo lan le chuan Jo chu khuma a har hlol maya mutchuak tak chung chuan zun awatuma. Shawari chu a hria reivak lo hnuah chuan Jo chuan thil fel hlel om ti a hreta. Mei chia kha mu tu reng a om lo. Chu mai ni lovin Jo chuan chuar chu hongin thomthovar plain hlir alo oma. Kongka po chu alo in kaltlat amang ang tran ta hle puina adila ma se chana om lem lo. At nu loka chuan kongka hnuai atang chuan chu thleng an ron nor luta. Chu vele Jo chu an ron nor luna chuan alu rol watin mi pakhat lo ding hnena puina adila ma se chu pa chuan alo nam nut le ngal. Jo an ron pek chu en watin Chinese restaurant a momo engemaw zat le zuum khat alo ni. Ni aral zela ni tin chongai hlir chu adonga. Achang chuan a thinrim ve hle thina. Ma se zoin chu mun maktaka tang ani chu apom ve ta a. Engma ti thei anei lo ti po a in hre chiang hle. Ni khat chu fitness video en pa in a in khoi vela. Chutia in khoi alo tumlai mek chuan mei khuvar chu aron in kap luta ni khoshalevin a om pha ta. Chutia ni khoshalawa a om lai chuan tu ti hriat lo te chuan a DNA sample an lo la a. A dot le a chuan Jo chuan anu pui chu pong sual le tha ani thu le a fanu kum thum mi mia chu adopt tura ti ani thu alo mu ve a. Chanchin thar puang tu chuan thil thlen na hmuna evidence atang te chuan thil ti sual tu chu Jo ani ti police ten an soi thu apuanga. Ama a Jo ruma DNA la kan hmu te khan tual tha na hmuna khan Jo a DNA an hnut sia alo ni. Jo chu anu pui thi na a pu ani awang chuan a thinrim hle. Ni chu ral zelin thla lo changa. Jo chuan hreom ati em awangin lukhama te chuan a kut te chu a hrupem rem rum to a. Chu mai ni lovin a ruma sazuvar lo lu thin chu thian anga angai ta hiala. Chu sazu chuan no aneya. Chung ho bula chuan chu zan chu amuhil nge. Ma se jing har chuan an lo om to lo. Jo chu main room a chuan a pheya a thian sazu te sa om ti a hmu chuan a lung cheta em a. Ni chu liam zelin Jo chu in ti hlum atum ta a. Ma se mei khuvar mak tak kha ron lut le in ni khuwa a hrele ta lo. A har le meu chuan a kut te chu alo in tuam bur. Kum aveya TV chu pon lam chanchin le a fanu mia chanchin a hriat theina om chun ani. A fanu mia adop ani ti a hriat chuan a thla amuang hle. Nu pa fel mel takin adopin chelo tumlampo tui mel hle. Chung a hmu chuan Jo chuan beisei na thar nein a chu a hnuwa a fanu in a chiar thei beisein le khaton a ziak tan ta. Chu mai ni lovin zu in a ban sana exar te la in sual te azira. A fit tan to hle ani.
chu hmuna a om tawh zat kumte chu chin chianan hriau chu room heatera ti sa in ama chuan tatu a thu tan bawk chu rooma kumsum hnih dawn a hmanral hnu chuan Joe chuan tlan chhuah ruk a tum ta a nitin chuan bathroom bang brick kar chu a ker tangat ngata chuta brick te chu pakhat te te a lat thlain kumsum hnih a tan na kuma chi a chuan a leng to ka zau chuan a siam ta chuta chuakin tunnel thim tak chu a zawh zela a topa vathlenga a indan na chu a tlaw chhia Joe chuan a fanutana a lekha ziak la turin rooma a let le a chuti lai tak chuan TV chu ronin onin a fanu nula to tak interview chu a lo langa interview ah chuan mia chuan apa chu ala dam ani chuan anu thattu nima se ngaidama tumthu a soi chung thil la thlir lai chuan rooma chuan chhumwa ron lut le in ni khoshalo bokin a om le ta chumi hnuwa Joe chu fit lai taka box chhunga tang chuan a ron tho chuaka a fanu le kha tur le poisa tam tham takte countdown lan na phone te chu a lo om tel bok bom atang a chhuah vele chuan kidnap ani zana meichhe ni hliap eng khum kha a hmule a chu zui ma se football khelna awa thlen chuan buaina atok ta chung ho chuan chunu chu a chhei buai emo an lo ti a atan chunga training aneina sat em wangin chung ho chu rei lo te a hnein khanu bok kha zui le a ti chuan kongbula in en tir tum te kara chuan ni hliap eng chu awa hmule a ma se tun tum chu amizon khan ni hliap chu alo khum tatlat lo thil thleng a hmu vele nurse pakhat Mary chu lo kalvatin zaidam takin eng boina nge anei alo zota a phone number in ziana card a pe bok Joe chuan namsonin a thian hlui chaki chen na lam panta kumsom hi a bo chung zonga achunga thil thleng te chu a hrila chuti lai chuan a phone ron ri in a pick up chuan tu dang ni lovin kumsom hnih chung lo khung bo tu kha alo ni chupa chuan Joe chu a fanu zong hutur chuan a chauta a phone a da hnu chuan a thian pa hnena chuan chung thil achunga ti tu te chu zun chhuah pui turin a ti a ma se Joe chuan a hun kalta ami poi a soi hnem em awangin zon chhuah chu thil ol sam tak ani a beisei om lo hle Joe chuan a hmu thei ang hmu tum chuan a tlei var thaka a hnuwa chaki chuan ni khoshelova ron hmu in a ipteya Mary card kha hmu in a kola Mary chuan Joe chu alo buai pui vel meka Joe le kha te chu hmu in a chiar chak em wangin a chiara Joe chu ron harin thinrim takin le kha te chu a ron chu saka Mary chuan beng dain a thil ton te chu a oi sak thu le pui a in huam thu a soya Mary pui na nen chuan ama kidnapa khungbo tu zon na chu an thok zui zela Joe mel ma hlui chu an vatlo a ma se ani chu alo lak to lo hle chumi hnuwa ngai dan thar nein chu khopuya Chinese restaurant a ming Dragon ti tel dora momo om zong ei chu atum ta a chan po chu thil chu kumsom hnih chung ni tina ei thin wang ani chutia an zon kwal lai chuan Mary chu hna a kalangai awang chuan akala Joe ero in a thil zon chu chhun zomin a topa a zon nge i dor chu a hmuta chuta deliver tur lian tham tak an pek lai chu alo thlir anga chu thil ron lam tu rin hlel om tak chu a zui ta a Joe in chunga alu ru hnu chuan chu mirin hnel om tak pa chu a thata amma anga lem chang chuan in chung ril zok chu aluta chu vele receptionist po chu a that ve ngal chu hmuna chuan Joe chau ni lo po an lo khung bo thin ti kan hmu thei bok chu hotel room ang taka chuan mi za chuang te me umai khung hran an lo ni Joe chuan Janie chu thuzo fia turin anun na zuwa saka a shok vun chu a zai thler phei ta veka chuta chi phulin chupa chuan aka ang veta ma se Janie chuan ama chhortu a hriat lo thu soin o an record na chu ngai thaturin atita a chu a han ngai thlak chuan Janie chhortu chuan a chan le wang po soi lovin Joe chu kumsom hnih khungbo turin alo ti hi alo ni chung thil a thlen mek lai chuan misual pakhat chuan
receptionist hi chu ron hmu in alarm a hmet ta a chuta Joe chu ron hma chhonin anin sual ta chuta chuan ani Joe khungbo ani laia a thil zirte tangkaina kan hmu tak ni Joe chuan hna chu changma se a hnunga chema vi ani ve a building pawna chuan a thut ta topa chuta tur ti hriat lo te chuan ron buai puin mak tak maiin chakki bar ma chuan an hnu chhia Mary le a nurse pui te chuan Joe hliam chu an buai puia a hnuwa Joe ron har chuan Mary le a thian pa in hnial thawm chu a hria a Mary chu a thian pa chuan Joe chu mi hlo om ani a rin awanga puito lo turin a lo ti a ma se Mary chu mi fel le midang tana in pezo tak ani awangin pui chhun zom chu ala tum reng Joe chuan chakki bar a om lai chuan a mizon pa chu a hmuta chu pa chuan pa ngai taka ron bia in Joe chuan vabei a tum thuta ma se chu pa bodyguard chuan a lo sop shrep chu pa chuan Joe chu darkar somli pariat chhunga a thil ti tur a hrila pakhatna chuan Joe chuan chu pa chu tunge ani a hre tur ani pahnina chuan engwanga kumsom hni chung ruk bo le khung bo ani a zong chuak tur ani chung thil ni hni chunga a hre chuak thei ani chuan lunglu $20 million hu pek atiam thu le Joe mit hmua ama le ama a in tha tur thu atiama an chua don chuan Janie le a thian te chuan phuba lak tumin Mary an bei thu a hril chuta Joe chu Mary chan tum chuan manhmo takin akala avathlen chuan Janie naw te chuan Joe chu an lo hmua an lo mana chumi hnuwa Janie chuan Joe kidnap tu hnen atang chuan kol dongin Joe chuatir tura ron hrilin poisa tam tham tak an pe bok Joe le Mary te lo in ngai nat man zia kan hmu pha bok misual te kal hnu chuan Joe chuan kola dong le a thil hriat chhuah neiin chu kola dona piang chuan background music ngai hlir a in play thin ti a hreta Mary chuan a phone phorin Shazam chu a hmanga chuta music an hriat thin chu Joe lu thin na school Evergreen Academy anthem maloni internet a school chungchang chu zon an tuma ma se chu school chu ti top ani to awangin an school website a chuan an lut theilo van nei thlak takin Joe the headmistress ni 3 number ero an nei thei ta hlau ti chuan chu nu in chu an pana Mary chu hnu chui tu le ma changin Joe an ti sual anei lo ti highland tum tu ani thu soin Joe po yearbook ruk tumin in chu aron lut ve a ma se an ho tu nu ka tang chuan Joe chuan mi ati du da thina wangin melma anei teu thu alo soi Joe chuan Adrian Price thalak chu chik bikin thil hriat chu anei ta an ho hnu chuan chol ha damin an intifaya an inkar boruak chu a san tak em awangin engemoni a thleng ta an hriat lo lama chuan misual pa khan an ruma chuan camera alo kam ruwa bar lama po chuan chaki po chuan research alo bei ve a ani po hi John and Evergreen a lut ve thin tho ani chuta thil hmu chu anein Joe chu a kol ngala ma se Joe chuan lo pick up lo misual pa khan chu kol po chu chui ru in a thil soi te chu alo ngai thla a chu misual pa chu Adrian Price chu alo ninge ya chutia chakian a farnu chu milebler tia a soya wang chuan a thindim hle a chaki bara chuan vokalin avathatta ani chu zana chuan Joe le Mary te chuan thil chiang kuang tak an la hriat lo awangin skula chuan an lut ru a school record hlui te chu bi chian an tum ani chutia an zir chian hnu chuan Joe chuan Adrian farnu Amanda file chu a hmua Joe chuan thil hriat chu anei ta Joe chuan Amanda chu alo chhainom na ve thina chu wangin an ma da bo tu chu tu dang ni lovin Amanda unaw pa a classmate ni thin Adrian Price ngei ani ti a hreta chu thil a chian em chan pakhat chu Joe chuan Adrian farnu Amanda le mipa pakhat school greenhouse a an tom ru alo hmu to wang ani Joe te chuan chui zom zelin Price te chung kwa chu thil a thlen hnu lok chuan an pema a hnuwa an pa ber chuan a nupui le a fanu Amanda te chu a tha hnuwa
ama nun na ala ve ti chu an hreta bawk Adrian ero hliam na tak tuara hnuchhia ani thil an zonzo hnu chuan misual pa Adrian Price nge na tang chuan bom pakhat an donga a chhunga chuan chaki leibung alo om ti chuan Adrian chuan anin hmu na tur soin Joe Fanu a kol thu a soi tel bawk thin rim tak le a Fanu hmu chak tak chung chuan chu hmun chu a chu asan atum ngala Mary ero in angai tua em awangin dan alo tum ve bawk ma se John chu adang thei talo a hnu chuan Adrian nen anin hmachon le ta tun tum chu Adrian bodyguard po a that ta chumi hnuwa Joe chuan misual pa chu tunge ani na dik tak a soi ta a Joe a thil lo ti in poi a ngong thui zia kan hmu zel ta ani Adrian a farnu Amanda chu a in rinto na ti chiat sak vek ani a chan po thalai ngai to na mang toy tak ani awangin Joe chuan Amanda te khosak dan chu mi zongzong a hril chumi wang chuan Adrian ma chu thin rimin an chung ko hming ti borban na anga yin za na chuan a khata ni khat chu an pa ber chuan a chung te chu tha veka ama in tha ve chu atum ta Adrian po alung taka silai muin a fulo wang chawa dam chuak alo ni chuaya thil grab thak le zok chu Amanda chu school greenhouse a mi pa tompui mai ni lovin ama pa nen ngei chuan an lo khosa thin ani Joe an Adrian zona a chan thei ve ve awangin diamond $20 million man hu chu a peta a chu mai ni lovin room pakhata a Fanu hmutur chuan a hruaya ma se TV studio ni om taka chuan kalin Adrian chuan Joe an TV a Fanu chanchin alo hmu thin te kha chan chop vek an ni thu a soya Adrian chuan lem chang thiam ruain Joe Fanu miya lema alo chan tir char ani Joe chu a thin rim em a miya tak tak chu khonge a om a zota chuta Adrian chuan Joe nupui a tha sak hnuwa har sa takin miya ni na chu thlak sakin a hming po Mary tia a thlak sak thu a soi Mary kha Joe Fanu dik tak chu alo ni reng mai le khang hun chung zong khan Adrian chuan ruam han na fel fai tak lo siamin Joe chu khung bo ringot lovin a chu anuwa Fanu nen anin ton ngei nan ruam man na alo siam boka an pahnia hun an man duna an che chual dun ngei theinan le Joe an Adrian te chung ko chung a big takin a unaw nu chunga thil thleng nat zia a hriat tir du wanga ti alo ni Joe chu ama a in ten em awang le ama chunga a lom lo em awang chuan Adrian tha tum na po chu anei to lo Adrian Price chu a thutiama chuan ala ding tlata a chung te an thi vek to wang le a phuba lak tum ati hlo tin ta ka wang chuan a in ti hlum ve ta ti chuan Joe chuan Mary chu not le diamond a hnut chhia nota chuan a hmu thei to lo thu le ngai dam thei lo suara ti wanga shrem a ngai thu a ziaka room manager Janie po chuan diamond tam tham tak chu a dong ve a Joe po chu kum somni zet alo tan to na room a chuan a let le ta